intermediate zirlai zong zong te marthla pathian ni masaber chivei vek ule cholni masalama zirlai pasari na kan zir ho ani a zirlai pariat na hi ennon na ani awangin kan kalka nanga voinia chuan zirlai pakwana mishing tluk na ti kan zir ho don ani kan zirlai bu hian bible jang chiar tur pakhat aron tar langa chu jeremia bungsom pali chang ruk thu ani a kan chiarange ram sabeng tung te chu mol pong chara an dinga leithak loin an tholop lopa pe tura om lo awangin an mit athim rum ti ani kan rian ma sak beratan kan zirlai namin ko mu atoma hi pathian du dana nun ti ani kan soita kangin voine kan zirlai tu pui tur hi mishing tluk na ti ani a tluk na ti hi chi sang om thei ome ruwa surin kong ati na lawang te in kan tlurem rum thina tin barum chuat na lawang ten kan tlu a achang le thian ten hnung lama min lo nem thu ta wang ten kan tlu a no pang in hlei do phei chu an tlurem rum thin ani ama ero chu voine kan zir tur ero chu khang kong na lawang kan tluk te kan in hlei awanga kan tluk ang te khani lovin pathian la ka tluk na ani ve thung don a pathian la ka tluk na ti om zia chu mishing te kan sual awanga pathian thu kan oilo awanga kan tluk na ti ani kan riat thewangin pathian in mishing asiam masak ber chu adama ani a chuti chuan anu pui tur anak ru atangin asiam sak vele a evinen chuti chuan pathian ina mishing siam masak berte ani a pathian ina adama asiam khan ama an puin asiam ti kan thei ome genesis bung khat chang somni pasari kan chiar chuan pathian ina an puin adama asiam awangin adama chu sual tel lo le thiang hlim tak ani ti a hriat thei ome chuti chuan adama le evi te chu eden huana pathian chuan a chen tir ta a ni tin hlim takin anin komin anin pol ho thin ani chu mai pa ka chuan eden huana chuan ramsa te nungcha chi sang te le thingra chi tin reng te pathian chuan a om tira chu ba ka chuan huan lai taka chuan a chia le a tha hriat na thingra a om tir bok ani pathian chuan theidang zong chu ei phala adama le evi chu ama ero chu huan lai taka om a chia le a tha hriat na thingra ero chu adama le evi hena chuan in ei tur ani lo ti in a hrit ani in ei ani chuan in ei ni la in thi ang ti thlengin genesis bung ni chang som pasari kan chiar chuan kan hre thei ome ama ero chu adama le evi chuan pathian ina thu a pek poimo tak be huan lai taka a chia le a tha hriat na thingra ei lo tur ati chu bo chia in theira chu an lo eita a chuti chuan pathian laka thil sual an lo ti a pathian laka an lo tuta ani heti hian adama le evi chu pathian laka tluma saber mishing te an lo nita ani heti adama le evi ten thuan oi lo wanga suala an tlu ka wang hian ngong sang rap thlak tak anei a chung zinga lar zot pali te chu hanzir don ila pakhatna chuan mishing taksa a genesis bung thum chang som pakwa kan chiar chuan vai vuta siam in awangin vai vuta ikir le tur ani pathian in alo ti a kan hriat tangin mishing te chu vai vut manga siam kan ni a chuti chuan pathian chuan mishing te chu an chia alo a vai vuta siam mishing te chu vai vuta bok kir le turin alo ti a chumi ani awang chuan mishing te a taksathi na alo om phata ani taksathi na ti om zia chu taksa le tharau om kop thina kha taksa in alo top santa a tharau chu ama chuin alo kalta ani taksathi na kan ti chu he kan taksa alo thi a hi ani mai ni hei tia mishing ina kan mu thei pa nga ya hi alo ni a chu mai ba ka chuan mishing te a chuan lungai na te na hriom tak kan to te alo thlen phata a chu mai ba ka chuan dam chungin ha takin maya thlan tui far zoi khopa hna kan lo tho te alo ngai phata a hing zong hi suala an tluk na ina ang hong vek te ani panhina a chuan tharau thi na point khat na kha taksathi na ani a chu kan mishing ina kan mu thei taksathi na ani a point hi na ero chu tharau lam thi na alo ni vele thunga he adama le evi te suala an tluk na ina anghong zinga thalo ber mai le poi ber mai chu tharau lam thi na hi ani a tharau lam thi na ti om zia chu pathian le mishing
tharau in zom na alo chatta a pathian mi ni hri na kha pathian laka mi hrang kan lo ni phata a he Adam ale Evi te bo chian na wang hian mi hring zong zong bo chewe lo Adam a thla kal zel ate to hrim hrim chu pathian laka kan lo phi phata vek ani he tlung na hian ngong anei na sa em mai ani thil ti sual ve mi lo te po kha Adam ale Evi bo chian na hian min ngong ve veka thil ti sual ve ve ka ngai kan ni a pathian ro puina kan chang zo ve ta lo ani rom bung thum chang som hi pathum kan chiar chuan kan hre thei ome pathum na a chuan nung cha te chunga kan zir lai puina Bible chang chiar tur min pek Jeremiah bung som pali chang ruk thu kan chiara po lan to kha ram sabeng tung te kha pe tu ro om lo awangin an mit te kha athim rum ruma chu mai ba ka chuan lei thak loin tholop lop te khan an omani kha Adam ale Evi bo chian na hian keini mi hring te chau min ngong lova leya bokwa ka kalte le atleng chi te chungleng sawa zong zong te po kha angong veka he sual na awang hian an tuar ve em mai ani chumi ni awang chuan he tlung na awanga an chi are hun tur hi nung cha te ramsa te po hian an ngak hlil ve em ani palina atober na atana chuan lei soil kan ti hi ani a Genesis bung thum chang som pasari kan chiar chuan pathianin lei hi nangma awangin an chedongin a omta alo ti a Adam ale Evi ten an bo chian na awang khan he lei hi an chia loin alo omta a leilunga chian ra thak tak te alo thlen pha a tsunami kan ti te lirang hing tlang kang kan ti heng thleng zong zong te hi Adam ale Evi te bo chian na awanga pathian an chelo awanga lo thleng ani a chu mai ba ka chuan mi hring ten rim takin na kan tho te lo ngai pha a chu ba ka chuan na kan thok na sa chung pon thlai ching tu te point rim takin thokin ni tin kolani chok chiarin na te ka thok thin ma se an hlo cham cha chang te po a om thin a heng zong zong a thlen chana chu he bo chian ne na ngong vek alo ni ta ani he mi pakhat bo chiat na mi pakhat suala atlu ka wang hian ngong anei thui em maya kan soita kangin suala tu ve kher lo an thla kal zel te po pathian laka mi zong zong mi sual kan lo ni veka thil ti sual ang vek kan lo ni a pathian ro puina chang zo ta lo vek kan lo ni a hemi ani wang hian pathian hian he kan tluk na tamin kai tho hi adu em maya chuti chuan ama chu mi hringa lo in siamin lali suangin he khovela alo kala lali suam hangin min lo kai thota ani korin thon khat bung som panga chang som hi pani kan chiar chuan tir ko pola chuan Adam a chuan mi zong zong an thi thin ang hian Krista a chuan mi zong zong ti nun in an om ta bok ang ati a engtiangin nge lali suam hang chuan Krista hang chuan kan tluk na ta chu kai tho kan ni kan ti chuan chatuana nun kan nei theina turin thuthlung ro pui tak mai lali suan min lo pe a chon hi masalama te masalelama te kan zirta kang khan enge thuthlung chu kan hriat to kha tuile tharawa pianna baptisma hi ani a chu baptisma hang chuan Adam ale Evi laka Adam ale Evi te bo chian na wanga pathian laka misual kan lo ni ta kha kai tho theina tur min lo hon sakta a he thuthlung ro pui tak awang hian pathian mi kan lo ni le pha ta a FSC bung hi chang som pakwa kan chiar chuan vanram kai tura thiang hlimna kan changa chumi awang chuan mi khwal le cha mai ni to lovin mi thiang hlim te nen chuan tual khat le pathian chung te kan lo ni ve le theita ani chumi ni awang chuan ke ni po he tluk na Adam ale Evi ten bo chiat na an lo ni awanga pathian laka kan lo tlu hi kan lo tho le theina tur chuan pathian in thung ro pui tak mai min kai thona turata na min buat sai tuile tharawa pian nai hi kan chan ve vek kha angai ani ti kha kan hriat apoima ome khati zong kha kan zir lai buina aron tarla na te chu ani a khang kan chiar tak te kan zir tak te atanga chiang em mai chu pathian hian sual hi a ho em maya pathian du lo zong le athu pek kan zom lo chuan suala kan tlu a pathian ma kan tlu mai thin ani chuti ani chuan seten hawin mai puya chatuana hrim kan ni mai don ani chumi kan ni lo na turata na chuan pathian thu kan zom apoimo a ko hranina adu lo zong te kan ti lo apoimo em maya ko hranina kan tluk lo na tur dan zom tur asiamate kan zom apoimo em maya kan taksa le tharau ti bol lo theina ile in lo tur ati te
zuk lo tur muam lo tur ati sang te chu kan zo mai tur ani a ko thanin kai hroi na dan kan nei ang te kan zo min kan ngai poimo em tur ani ko thanina bol lo le thiang lo ati chu a bol lo le a thiang lo ani kan ti ve mai kha a poimo ani sual kan ti hian kan thian te kan nu le pa te kan chung ten min hulo ma sela pathian khoi ke pa om chuan min hu reng a chumi ani wang chuan pathian laka mu lo reng om lo awang khan chung te thian te mu lo po ni se thil sual kan ti lo kha poimo ani thil sual kan ti ani chuan pathian laka thil kan ti suala ama a adama le evi ang khan kan tu ve mai anga thling lo kan ni ve mai don ani chumi athlen lo na turata na chuan pathian du dananga kan nun ram ka apoimo ani khati zong kha kan zir lai ani a kan zir lai te lalpan kan zawai atan malmin som sakro se thuvon hi kan chiarange voini kan thuvon a hi Jeremiah bungsom pali changsari ani a kan chiarange kan kholo na chuan min hek ma se imhing awangin olalpa ron thokang che kan tluk na te atam si a ichunga nge thil ka ti swala ti ani zo na hi pali a oma kan chiarange zo na pakhat na pathian laka tluk na kha enge ni ti ani a chan na chu pathian thu kan oi lo na hi ti ani zo na panhi na pathian in adama le evi kha eng angin nge asiam ti ani a chan na chu ama an puihin swaltel lo le thianghlim takin asiam ani zona pathumna mishing swala tluk na in anghong zinga poi berkha enge ti ani a chana chu tharau lam thi na ani zona palina le atober na tan tu wangin nge mi zong an thi ti ani a chana chu adama ani voini kan zir lai te lalpan kan zatan malman som sakro se kadome